Thil mak hi chu hriat chian loh vang a ni deuh mai. A bak dang awm vak lo. Chuvangin vawiin chu thil mak kan sawi dawn a ni. Vile Vortices, Boruak inlum leh dan atangin khawvelah hian lawng leh thlawhna lo bo fo tawhna Bermuda Triangle ang hi 12 vel lai mai a awm a, chung chu Vile Vortices an ti a. Heng zinga panga te hi Tropic of Capricorn bul hnaia awm niin, panga dang leh chu Tropic of Cancer bul hnaia awm an ni a, hmar tawp leh chhim tawp bulah pakhat ve ve a awm bawk a ni. Bermuda Triangle bakah hian Philippines Sea-a Dragon's Triangle emaw Devil's Sea an tih mai chu a awm ve chiah bawk a. Japan, Philippines leh Guam te inkar a mi a ni. Dragon's Triangle phei hi chu ri dil ang deuha huai nei nia sawina a rei tawh khawp mai. BC sang khatna vel daih tawhah khan Chinese ho chuan dragon chenna hmun a ni a, a chunga lawng vei vak te chu a lo pawt thla thin niin an sawi a, lawng bona hmun ve bawk ka ni. Genghis Khan a tupa Kublai Khan-a khan kum zabi 13 naah he tuipui paltlang hi a lo tum tawh thin a, sipai singli leh lawng thahnem tak a chan pha a ni. Kum 1953ah khan Japan hovin a zir chianna tur Kaio Maru Number 5 lawng chu an tir lut a, chin hriat loin a bo hmiah bawk a, a hnuah lawng keh them erawh chu hmuh chhuah a ni thung a ni. Khawvel hel chhuak tura mahni chauva thlawna khalhtu Amelia Earhart-i pawh kha he tuipui zawnah hian kum 1937ah khan a lo bo tawh bawk a ni. Vile vortices-ah hian khawvel hmun dangaiin electromagnetic wave a chak zawk nia sawi a ni a, a awmna hmun 12ah hian chin hriat lova lawng bona te pawh a thleng fo bawk a ni. Bog bodies. Vaivuta siam mihring taksa hi tawih ral tur a nih laiin dum hmun erawh chuan tha taka vawn a ni thung a. Heng dum hmunah hian a tlangpuiin tuiah hian thur a tam a, a vawh bakah oxygen a lo tlem tawh tlangpui a. Chuvangin mihring taksa chu chhe lovin vawn that a ni ta a. Dum hmuna ruangawm, bog bodies an tih te hi Europe hmun hrang hrang, a bikin Denmark, Germany, Netherlands leh UK ah te sang tel hmuh tur a awm a. A hlui ber chu Denmark a mi niin BC sang riat bawr vel Mesolithic period hun laia mi daih tawh a ni a, ruh chauh hmuh tur a awm tawh a ni. Tisa la nei zinga a upa ber erawh chu Castleman an tih mai niin BC sang hnihna Bronze Age hun laia mi a ni ve thung. Heng ruangah hian intih duhdahna leh innghaisakna hnu hma te a awm thin a. A zir chiang tu thenkhat chuan thil hlan atana an hman thin te a nih an ring a ni. Placebo effect. Natna tihdamna atan a damdawi ni miah lo emaw, damdawi ni lo hrim hrim emaw pawh dampui sawi tur an lo awm tawh. Cancer vei, ui rul hlut hlo dampui ta te pawh kan tarlang tawh a nih kha. Hetianga a damdawi ni hauh lo ngei a, dampui hi rilru lam hnathawh a ni a, placebo effect an ti mai thin a ni. Rinna dampuina ti te pawhin sawi ila a dikna chen awm awm e. Engvanga a damdawi ni miah si lo dampui thei nge ni tih hi hriat chian theih a ni lova, a zir chiangtu thenkhat chuan rilru lam hnathawh ni e an ti. Rilrua damlo tlata inhriate hi damdawi lem an pe thin a, Chu chu an ngeih ve em em tho a, na chhawkna atan na chhawkna lem thawk tak tak si sawi tur te pawh a awm thin bawk a ni. Placebo effect hi kan taksa leh kan thluak inzawm dan eng emaw vang ni tura ngaih a ni a, mihringin kan taksa leh rilru hnathawh dan awmzia tak tak kan hriat loh te zinga mi a ni bawk a ni. Intuition, Kan zir leh hriat ngai loh thil, a ngaihna kan hriat em em si awm thin a. Hei hi intuition an ti thin a. Kan hmuh leh hriat ngai miah loh thiam leh hmel hriat tlatna a keng tel tihna a ni. Mihring rilru hnathawh dan mak danglam tak, a ngaihna tak khawvelin a hriat loh zinga mi a ni bawk a ni. Mithiamte chuan kan thluak hian kan damchhuahna turin Kan hria emaw kan tih bakah kan thil hmuh leh hriat kan ngaihsak lem lovin information a lo la khawm thin a. Chu information chu kan mamawh hun takah kan rilruah a rawn pho chhuak ta thin a ni ange tiin an sawi a ni. Police in pawi khawihtu an zawn a, rinhlelh an man hian a pawikhawihtu ber ni tura rin lawk riau te an nei thin a, an ring dik chawk bawk a ni. Chu chu intuition hnathawh dan niin engtia lo awm nge tih erawh chu a finfiahna awm lo va, thil mak a la ni tihna a ni. Mihring hian thil lo thleng tur, a bikin chhiatna lamah hriat lawkna riau kan lo nei thin a, rante pawh hian an nei ve bawk nia sawi a ni. Thluak hnathawh dan hi mihring finna hian a la pha meuh lo ni te pawhin a lang a ni. China Rom sipai. BC zanga 20 chhovah khan Rom sipaite chuan an general Crassus a hovin Parthian an run a, Chaurauek thaiin an lo sawp hrep mai a ni. Parthia ram hi tunlaia Iran ram bawr vel a ni a, mahse kum 17 hnuah Rom sipai thenkhat chu China-ah hian hmuh an ni thung nia sawi a ni. Sawi dan thenkhatah chuan Parthia rama tlawm ta Rom sipai thenkhat chu an tlan chhe thei a, vakvaiin China lamah hian an thleng ta a, Han sipai te nen China hian an intawk zui ta bawk a ni. Kum zabi pakhatna a Chinese historian Ban Gu ziah dan chuan sipai za bawr vel an ni a, sangha phuhlip ang deuhin indonah chuan an awmkhawm thin a, hei hi Rom sipai ten ral an beih dan nen a induh chiah a ni. Rom sipai bote hi Gobi thlaler bula khaw pakhat Liqian-ah an cheng nia tarlan a ni bawk a. He khua hi Chinese tawnga Rom tihna niin Oxford historian pakhat chuan a sawi nghe nghe a ni. Hmelhriat loh sipaite hi vun ngo, a then chu an mit rawng hring ram mai leh sam buang te an ni a, bawngkawlh insual tir hmuhnawm an ti hle bawk nia ziah tel a ni. China hian engtin chiah nge an luh chho theih tih hi hriat chian theih a ni lova, Liqian-a chengte hi an mitmeng a la danglam hle bawk. DNA hmanga an zir chianna erawh chuan Rom sipai thlah ni lovin Han hnam an ni thung a ni. Tarima ruang hmuh chhuah. China khawthlang lam Tarim Basin-ah kum 1990 chhovah khan mitthi ruang vawn that kum 20 vela upa chu hmuh chhuah a ni a. A lan danah hian Chinese leh Mongolian lam hmel a pu hlek lo. A sam a buang a, a hnar ngul pawh a sei tha hle bawk. Kum 1993 khan Victor Meyer chuan he mami hi a zir chiang ta a. A hmuh chhuah chu Europe lam mi a ni tih hi ni. Kum 20 vel kal ta khan Europe mite chuan China ram hi an lo han lut daih tawh tih hi khawvelin a hre thar leh hnuhnawh a. Engtin nge an luh theih tih erawh chu hriat theih a ni lo thung. China chanchin hlui ziahna ah chuan vun ngo hi an ramah hian an lo cheng tawh niin a lang bawk a. Bai, Yozi leh Tocharians tiin an ko thin a. Hei hi kum zabi pakhatna lai vela an chhinchhiahna hmuh theihin a awm a ni. Europe in khawchhak lam an tlawh pawh hun nia khawvelin a hriat chu a dik lo duai dawn tihna te pawh a ni awm e. Ruah danglam. Kum 1994 August ni sarihah khan Washington-a Oakville chuan ruan dawng a, ruah pangngai ni lovin thil hnang deuh, hair gel ni awm tak hi a sur thung a ni. He khawlian lo tak hi heng gel hian a bawh nasa hle. He ruah danglam tak a sur hnu hian khua mite hi an dam lo ta a, an natna chu pul hrilan chhuah dan ang mai nia sawi a ni. Kar sarih atanga thla thum chhungte an dam lo hlawm nghe nghe. An khua cheng pakhat chuan he thil hnang ruah hi en dik turin laboratory lamah a thawn ta a. An hmuh chhuah chu thil hnangah hian mihring thi var mur a awm tel tih hi ni. Chumi hnuah chuan State Department of Health of Washington lamah thawn leh a ni a. Thil hnangah hian bacteria chi hnih an hmuh chhuah belh leh a. Pakhat zawk chu mihringin kan thil ei kan pai tawihna puitu bacteria a ni. Thil hnang hi eng nge ni tih hriat a nih loh ang chiahin khawi lama mi nge tih te, engtin nge rawn sur theih tih te chu hriat theih a ni lo va. Mahse khaw mipuite nat chhan erawh chu he ruah vang hi ni tih finfiah a ni thung a ni.